Vestige ina kuwa marketing bezo YouTube channel kalolom fekachu kum khachunga cheng nuai khat lo theidan le downline sangli somkwa poruk nei theidan izir hawang u o January atangin kan tanang ijoin hun kha engthla po ni ro se ijoin atang khan ichiar zel meidon nia ama sabera chuan downline pakhat izongang downline pakhat izon chuan nangnen pahni inlo ni to anga ti chuan thla lo thara February alo ni a February a chuan nang le I downline mu khan pakhat ve in February thlachungin mu nge in tumang pakhat ni na chu thlakat pum hlum chuanin a har salawang ti ro u ti chuan February a pakhat ve in lo mu chuan mi pali in lo ni to don ti na ni chu ti chuan Mars thla a khan pali in lo ni to a pali te khan Mars thlachungin pakhat thoin mu in tum le ang pakhat thaw Mars thlachunga in mu chuan pariat in lo ni to don ti na ani chu April thla a pariat te khan pakhat thawin mu in tum le anga ti chuan som paruk in lo ni to don ti na ani chu thlakata pakhat ni na mu chu thilar sa ani lo ani o mi som paruk te hian mei thla a pakhat thau in mu le ang ti chuan mi som thum pahnih in lo ni to don ti na ani chu June thla aron her chuaka June thla a chuan mi som thum pahnih te khan pakhat thau in mu le chuan mi som ruk pali in lo ni to dona July thla a mi som ruk pali te khan pakhat thau in lo mu chuan mi za som ni pariat tim I lo nei to don ti na ani chu ti chuan pakhat thau mu turin in shil zelang August thla alo her chuaka mi za som ni pariat te kha pakhat thau in mu le khanin mi zani som nga paruk itim a inom to don ti na ani chu September thla a itim te hne na khanin mi pakhat thau muturin ishil le anga ti chuan itim mi zani som nga paruk ten pakhat thau an mu khan zanga som pahni in lo ni to don ti na ani chu October thla a mi zanga som pahni itim te hne na khanin pakhat thau mu ve turin ishil le anga ti chuan in zawa in pakhat thau in mu le chuan mi sang khat som ni pali lai in lo ni to don ti na ani chu November thla a itim te hne na khanin pakhat thau mu turin itile anga ti chuan mi sang ni somli pariat in lo ni to don ani kumtop alo ni ta December a itim mi sang ni somli pariat te khan pakhat thau in mu le chuan tim lian ve pa ngai tak mi sangli somkwa paruk inei to don ti na ani chu ti chuan itim mi sangli somkwa paruk te hian order an zawain an la theilo pon mei thei ani an vai la theiloin azat ve pon an la theilo cheu mei thei boka itim mi sangli somkwa paruk atang khan mi za a 25% lekin order an lo siam thei po lo ni se an zawain mi sang khat somni pali in order an siam don ti na ni a mi sang khat somni pali in 16 PV lek an order a zirin cheng sang khat zani manemo sang khat zathum manvel order siam ta se point sing ruk sang khat zali somli imudon ti na ani chu chutiang ani chuan thlakata wow nuai ilo to mei don ani ole in zawa in lalpan mal som vek choro se tangkai taka in lo man in lo chor nge theinan do sakna ka hlan vek a chu